Sakawr chanchin, Mihringte hian sakawr hi an vulhna a rei tawh hle a, BC Sangli vel daih tawh khan Central Asia kan tih Kazakhstan, Ukraine leh Russia thlanglam ram velah an lo vulh tawh thin a, BC Sangthumah phei kha chuan khawvel hmun hrang hrangah an vulh tawh nia hriat a ni. Heng sakawr leh sabengtung, zebra kan tih chi reng reng hi a scientific name atan Equus an ti a. Sakawr chi bikah mihring vulh ni lo, rama tla chi sawi nan Equus ferus an ti leh a. Mihring tena an vulh ho hi Equus ferus caballus an ti leh bawk. Sakawr hi chi hrang 300 atanga 400 chuang vel awm anga ngaih an ni a, chung chi hrang hrang te chu hlawm lian deuh deuh pali-ah an then sawm leh a, chung te chu pakhatna sakawr lian leh chak chi, draft horse, cold blooded an tih bawk. Anni hi an lianin an chak a, sakawr tawlai lir hnuk atan te, bungraw phur atan te, leilet tur atan te leh Indona hmuna ralthuam lian tak tak hnuk atan te an hmang thin, an zaidam hle. Pahnihna, sakawr inzo leh tlan chak chi, light horse, hot blooded, an tih bawk. Anni hi a kawlh ber pawl an ni a, an harh vanga an inzoin an chak tho bawk si a. Sakawr intlansiak atan te an hmang a, mihringin lirthei a hmuh chhuah hma chuan mihring leh bungrua han phur kual atan an hmang ber a ni. Cowboy ho pawhin an hmang rim hle. Pathumna, sakawr thlah pawlh chi, warm blooded an tih. Heng hi chu a chunga sakawr chak chi leh tlan chak chi thlah pawlh atanga piang an ni a, an chakin an harh vang tha a, high jump intihsiak atan te, Sakawr chunga chuanga intihsiakna chi hrang hrang atan te an hmang a, an pian a nalhin an hmel tha a, an zaidam tho bawk si avangin a thei fate chuan vulh takah an neih a ni. Palina, sakawr te chi, ponies, Heng hi sakawr te chi an ni a, naupangin sakawr chung chuan zir nan te, ennawm atan te an hmang a, kum 190 lai vel kha chuan lungalh thei khura chhawr atan te an hmang thin. Tin, an lawmawm em avang hian vulh ve hrim hrim atan pawh an duh hle. Hetiang hian hlawm lian deuh deuh pali-ah an then sawm a, heng bakah hian mihring ten an lo vulh tawh thin. Mihring vulhna ata tlan chhuak a, ram lama ramsa anga khawsa leh ta an awm leh a, Chungte chu Mustang leh Brumby an tite hi an ni. Tin, sakawr chi-ah tho hian mihring tena an la vulh ngai miah loh wild horse dik tak an awm leh a, chung chu Przewalski horse an ti a, Mongolian ho chuan Takhi an ti. Anni chiah hi sakawr tih ni si-ah ramsa anga khawsa an ni a, Mongolia leh a chhe vel hnaiah an cheng a, mang mai hlauhawm an nih tawh avangin humhalh tlat an ni. An hming to bul An hming to bul hi tawi tein sawi leh thuak ang. Thumal hrang hrang lo chhuahna Proto-Indo-European tawng chuan kers tiin an lo hmang hmasa ber a, a awmzia chu tlan tihna a ni. Chumi hnuah Proto-Germanic tawngin chung ramsa tlan chak pui pui chu tawng tharin Hrusa an ti ve leh a. Hrusa tih chu ti danglam chho hret hretin AD 500 bawr chho khan English tawng hlui chuan hros emaw horse i tel lovin an ziak a. AD 1000 a rawn nih chhoh chuan horse i belin an rawn hmang tan ta a ni. Mizote hian sakawr hi British-in min awk hnua kan hmelhriat nia sawi a ni a. British-in Mizoram an rawn luh chhuah lai bawr khan kawng mumal awm ta lo chu sakawr nen an rawn thawk chho a. Mizoten an lo hmuh khan a chung chuan nawmna tur puan leh i lo inphah saddle pad chu kawr ha a ang an ti a niang chu, sakawr ha an ti a, a hnuah sakawr an ti ta e an ti. Tak tak ni maw? An len dan leh an san zawng tlangpui sakawr te chi, ponies, anni hi fit li leh inchi 10 vel an ni a, fit nga an tling lo tlangpui. A te ber chi, Shetland pony phei chu fit thum leka sang an ni. An rih zawng hi kg 90 atanga kg 400 vel an ni tlangpui bawk. Sakawr harh vang leh tlan chak chi, light horse, intlansiakna atana an hman leh cowboy ho hman thin. Sakawr pangai kan hmuh lar ber ber te kha an ni a, fit li leh inchi sawm atanga fit nga leh inchi ruk vela sang an ni tlangpui. An rih zawng hi kg zali atanga kg zaruk vel an ni thei bawk. Sakawr thlahpawlh chi, warm-blooded, Olympic leh inzuan san chiak, show jumping lama an hman thin sakawr mawi em em te hi an ni a, fit nga atanga fit nga leh inchi riat vela sang niin kg 150 atanga kg 700 vel an ni tlangpui. Sakawr lian leh chak ber chi, draft horse, anni hi tharum ngah ber an ni a, fuat an ngah hle. An san zawng hi fit nga atanga fit ruk leh inchi li vela sang an ni thei a. An san piah lamah an taksa a hrawl tha a, an lian hle. Kg 700 atanga kg 1000 laia rit an ni thei. An taksa ropui tak lam sawi teh ang. An taksa khawla ropui lai ber chu an chakna hi a ni. A tlangpuiin sakawr te hian an taksa rih zawng let khat atanga let thum an hnuk thei a. Tawlai lir ke nei ang chi ah hian an rih zawng let thum an hnuk thei. Kawng chho ah an let hnih a rit an hnuk thei a, ke nei lo zawla hnuhsawn tawp chi ah hian an rih zawng let khat an hnuk thei bawk. Hetia han ngaihthlak liam puat chuan an let khata rit han hnuhsawn chu a harsa hmel lo hle a. Mahse hei hi rei lo te chhung ni lo, nileng deuh thaw a an hnuh theih sawina a ni. Hlauh an nei emaw, an tan thut hian an rih zawng let ruk atanga let sawm dawn pawh an hnuksawn thei pui tak an ni. Hei aia pui hi a la awm. Draft horse, sakawr lian chi kan tih te kha an chak rem rem hle. Kum 1924 khan Sire an tih chi pahnih hian tawlai lir inhnuhsiakah ton 50, kg 4,500 chuang rit an hnuksawn a, hei hi world record a la ni. Draft horse pakhat chauhin a hnuh rit ber record chu ton 29, kg 2600 chuanga rit a hnuk a, ke nei lo chi inhnuhsiakah sakawr pahnihin kg 600 chuanga rit an hnuk bawk. Heng inhnuhsiak hi reilote chhunga hnuh a ni a, meter hnih emaw meter li emaw vela thui an hnuk thin. A reilo emaw a tawi emaw pawh ni se kg sing chuang han hnuh chu pui tak a ni. Thil rit hnuh lam ni lo, rit phurh erawh an chak lutuk bik lo va, taksa len dan atanga tiin rit phurh lamah chuan mihring hi kan chak zawk. Mihring hian kan rih zawng let khat atanga let thum, 33% vel kan phur thei a, sakawr te erawh an rih zawng let 0.2, 20% vel chauh an phur thei thung. Hei hi a chhan chu rit kan phur a kan ruh tankhawm dan in an loh vang a ni. Sakawr lian chi draft horse te kha kg 1000 a rit pawh ni se kg 200 aia rit an phur tir ngam thin lo. A nih loh chuan an hnungzang ruh an a thawi mai thin. Sakawr pangai kg 500 vela rit chuan kg 100 aia rit an phur tur a ni lo an ti bawk. An tlan chak zawng. Sakawr chi hrang hrang te hi a tlangpuiin darkar khata kilometer 30 atanga 35 vel a chakin an tlan thei a. Mahse, intlansiakna atana an hman chi sakawr te erawh hi chu an chak hle thung. Anni hi tlan chak tura duan, breed, an ni a, a tlan chak ber record hi darkar khata kilometer 70.76 a ni. A ropui lai ber chu tlan thut ni lo, rei tak chhung hetianga chaka an tlan thei hi a ni. Tlan chhuah thut, phit thut kan tih ang chi rei lo te chhunga tlanah hian quarter horse an tih te hi an tlan chak hle a, darkar khata kilometre 80 atanga 88 a chakin an tlan thei. Khawl ni si lovah chuan chak fer fer tak an ni. An hah har dan. A tlangpuiin muangchanga tlan det det hian kilometre 30 atanga 40 vel hi hah vak lovin an tlan thei a. An chauh hnap thlengin tlan det det ta se kilometre 80 vel an tlan thleng thei. An kal pangai hian kilometre 50 dawn hahdam pangaiin an thleng thei a. Darkar khata kilometre 45 atanga 50 vela chak hian tlan zar zar ta se kilometre 80 vel an tlan thleng thei bawk. Hei bak erawh an tan chuan thihna a ni tawh thung. Hei hi a chhan chu an chauhhlum thak thleng pawha tlan mai chi an nih vang a ni. Arabian horse an tih te erawh an chau har hle a, intlan thui siaka an hman ber a ni. Khawvel huap Endurance Championship-ah kilometre 160 a hla chu chawl miah lovin darkar sawm atanga darkar 15 chhungin an tlan thleng a. Kum 1993 khan Great Endurance Race an neihah Arabian horse te hian kilometre 1600 chuang a hla chu ni 13 chhung chauhin an lo tlan thleng tawh bawk. An tlan chak chhan leh an ha har chhan te, lung chak leh lian tak an nei. Sakawr te hi an lung a lian tha hle a, kg li atanga kg ruk dawna lian leh rit te a ni thei. Tin, an lung hi a chak tha a, an hahdam laiin minute khatah thisen litre 30 atanga litre 40 a sem chhuak thei a. An tlan chak vang lai hian minute khatah thisen litre 200 atanga litre 300 a sem thei bawk. Chak taka tlana hah har tur chuan thazam leh thluak hian oxygen a mamawh tam a, chuvangin an lung hian an taksa chhung lam oxygen mamawh a thawn chhuak chak em em a ni. An chuap An chuap hi a lian tha hle bawk a, kg nga vel laia rit a ni thei. Hei vang hian boruak an hip khawl tam thei a, an tlan chak lai hian minute khatah boruak litre 2000 an hip lutin an thaw chhuak thei a ni. An la, spleen, La, spleen, hi thisen hlui leh thar thliartu, taksa ral dotu, tichaktu leh thisen mamawh thut lo khawl khawmtu a ni a, hei hi sakawrte hian an hmang tangkai hle. Phit thut emaw, tlan chak a ngaih thut chuan he an la in thisen a lo khawl kha thawk leh khatah a rawn sem chhuak thut a, motor-a turbo vuah ang deuh hian hna a thawk a, rei lo te chhungin chak takin an tlan theih phah thin. An ke, sakawrte hian ke hmawr kak an nei ve lo va, hei hian an pen a ti zangkhaiin an tlan chak nana pawimawh tak pakhat a ni. Tin, an ke phahah hian hoof mechanism khawl ropui tak a awm a, an tlana an ke an han rah chawrh hian an ke tin chu a pharh fan a, chumi fan chuan an ke an khai leh chiah hian spring angin hna a thawk a, lang tham lo tein a vawrh kang ta thin a, an ke pen a ti zang ta em em thin a ni. He an ke phah hnuai hi frog an ti nghe nghe. Pheikhawk chhuat phah, dup nuam, rubber tha si leh zang tak kan bun ang deuh hi a hnathawh dan chu a ni. An tlan dan leh thawk lak dan, an tlana an ke pali te a kan vek lai, airborne lai hian boruak an hip lut a, an ke pali ten lei a rah leh hnuah boruak an thaw chhuak leh thin. A hranpa a thawk lak nan tha an chen ve lo avang hian an hah har phah an ti bawk. An mit, An mit hi an lu pang sira awm a nih avang hian thil an hmu zau a, an lu her miah lovin 350 degree an hmu thei a, hmuh theih loh lai chu tlem te chauh an nei tihna a ni. An sirah thil hlauhawm a awm chuan an mit pakhat chauhin a hmu a, a focus bik avangin thil che zeuh pawh an hmu chak hle bawk. An hma lama thil awm hlat zawng, len zawng leh san zawng an chhut dawn chuan an lu an ti kang det a, an mit pahnihin an va hmu thei ta thin a ni. Chak taka tlan chunga an hmaa thil awm zuan kan tur hlat zawng, thui zawng leh san zawng an chhut theihna hi a chak hle a. Mihring reaction time hi second khat hmun sawm a thena hmun hnih, 200 millisecond, ang vel a ni a, sakawr te hi 10 to 50 millisecond ang vela ngaih a ni. Engtia hla nge? Engtia sang nge? Engtianga tha pek tur nge tih an chhut zung zung thei a ni. An khen nat zawng. Sakawr khen hi a na hle a, an ke a an khen a, an tlawh chhuah ran zawng hi darkar khata kilometre 40 atanga 80 vela chak a ni thei. Mihringin mit vawi khat a khap chhungin vawi thum kheng hman ang vel an ni. A nat zawng hi 2000 PSI vel zeta na a ni a, inchi khat biala lian hi kg 900 in delh ta se chutiang vel chu a ni. An beng, ri an hriatna pawh hi a tha hle. Ri zawi leh ri sang hi an hre chak hle a, kilometre li dana an thiante thawm pawh an hre thei. Tin, Mithiamte chuan an bul fitli dana ramsa emaw mihring emaw awm lungphuri pawh an hre thei an ti mauh mai. An beng hmalam zawnga an tun hian an hlim an phur tih a entir a. Hnunglam hawia an dah hian an thin a rim, hnaih an duh lo tih a entir. A sir tawn tawna an dah hian an thla a muang tih a entir bawk. An nunphung leh ze thenkhat te an nunphungah hian thil danglam tak a awm. Sakawr te hi a ruala khawsa chi an ni a, ramsa a ruala khawsa chi ah hian a tlangpuiin a pa, a chal ber emaw, a huai ber emaw hian engkimah ro an rel thin. Chung chu alpha an ti a, sakawr te erawh alpha male leh alpha mare an awm hrang a, a pa, a hotu ber alpha male hian a hote venhim hna a thawk a, a nu, a hotu ber alpha mare hian rorel hna a thawk a, a thu ber bawk. Mak ve mai mai tak an ni. Tin, sakawr rual khat zingah hian inthian, inkawm ngei em em an awm ve thin niin mithiamte chuan an sawi. Tin, sakawrin sakawr dang hmul a peh hlek hlek hian an inthian tha hle tih a entir an ti. Sakawr ropuina em em pakhat chu doctor ten rilru enkawl nan psychotherapy atan an hmang hi a ni. Sakawr te hian mihring rilru put hmang hi an chhiar thiamin an hre chak em em a, a hmaa kan sawi tawh fitli dana thil nung dang lungphuri kha an hriat theih avangin a enkawltu in hlauh a neih chuan sakawr chuan a hlau ve mai a, a mang an leh a mang ang ve mai thin. Chuvangin, anxiety, depression leh a dang hetiang lama harsatna neite hi sakawr an enkawl tir thin a. Hei hian a damloa kha a rilru put hmang a inhriat tir a, sakawra kha innel tir a duh chuan a insiamrem a ngai tih a hriat tir a. Hetianga a duh tawka sakawr a chulnel thei tawh a nih chuan an dam khatah an ngai thin. Autism enkawl nan sakawr ze dam dup mai hian heng lama harsatna neite thla hi a ti muang a, an mihring puite bula an tawng duh lohna kha sakawr bulah chuan an chaw pek pah te, thil an zirtir pah tein an tawng chhuah phah thin a, midang nena inbiak pawhna, communication, zirtir nan an hmang thin. Hruaitu tha leh thawhhona tha zir nan sakawr te hi tharum leh thinrimna nena thunun tum chi an ni ve lo va, thinnel leh dawhthei taka enkawl ngai an ni. Duh ang thala sakawr thunun thei chuan a hote a enkawl thiam vat thin. Hei bakah hian thinchhe lutuk enkawl nan te pawh an hmang bawk. Heng kan sawi bakah hian rilru lam harsatna kaihhnawih reng reng, ruihhlo avang te, nupa inthen avang te, tualthah avang te leh sipai, post traumatic stress disorder, chhiatna rapthlak tak hmuh tam avanga rilru lam harsatna enkawl nan te an hmang bawk. Mithiamte chuan hetia sakawr nghawnga va kuah te, an hmul va chul te hian thla a ti muang theiin rilru hahna tam tak a kiang thei e, an ti. Eng pawh ni se, sakawr te hi ka rin phak bakin an lo ropui a, han sawi viau dan pawh ka hre tawh lo, an ropui a ni deuh tawp mai. I lo ngaihthlak avangin kan lawm a, thil ngaihnawm tak tak kan sawi zel dawn nia.